For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. May God bless you. Amen. Pathianin khovel a hmangai em a chuti chuan a fapamal nei chuna pe a ama chu tupo a ringa piang an boral lova chatuana nunna an nei zawk nan Isu a ring a piang te chu kan boral lovanga chatuana nunna kan nei zawkang Lalpan malsawm se rawh se. Amen.